pathian ni kan lo thleng le ta junior department zirlai te kan lal pai so kistam hingin chibai ule voin hian kan zirlaia then ni na ama saber zirlai parukna pathianin mihring masate angai sak ti kan zir don ni mun takin kan lo ngai thadon ni zona in bul kan tananga kan rilwin chang kan lo tum don ni liking fanei ti hi enge om zela ran nung tam jok chuan fa an nei hian an fa te chu duat takin an enkol zui thina ni ma se liking ero hi chuan atui chu leina hai vura chuan atui chu kalsan dei thina ni chuan atui chu lo keu chuan anau te te chu an manin chonin zong chop thina ni chuan chu chu te khin na na mangin min an fa te an ngai sak mi lo hian liking fanei an ti thina ni chuan ma se voina chuan liking fanei lo ang takin pathianin mihring te asiam zo nu poa angai sak zui zel dang kan zir don ni kan zirlai te hi bung thuma a in thena pakhat na chu mihring masate eden huana te ni kan zirlai zirtowa te khan pathianin adamale evi te kha asiam ti kan zira kha adamale evi asiam te kha lo omro se an omomin omro se atiringot lawa pathian khan duat takin enkol zui ni chuan an omna tur khan mun moi tak le nuam tak mai eden huan kha siam sakani pathian khan chuanin mihring te hian kan nun na tan hian bul pui kan ma mo nge nge atel lawa kan om thei lo chithum kan nei ani chu pakhat chu cho ania pakhat chu tui ania adang le chu borok thiang hlim ani chung thil pathum te chu pathian chuan eden huana khan man sen lo kha da ni man sen lo kha da kan rila tramte kha pathian khana hlau em ani ei tu kan nei lo te kha chuanin pathian chuan eden huana chuan thei chi sang ei cha kom deuh te hrisel deuh te kha pathian khan eden huana khan thei ra kha chi sang kha da ni ma se huan lai taka chuan pathian chuan a chia le a tha hriat na thing ra kha ada a thei dang zong kha chu pathian khan ei phal vek ani ma se huan lai taka ada a chia le a tha hriat na thing ra kha chu pathian khan ei phal lo ani pathian khan ei phal lo ani chuanin tuipo an tlak cham lo na tur khan pathian chuan eden huana khan lui lian tak mai pali kha alon tirani chuanin kan zirlai ma sa te kan zir towa boruak oxygen kan ti kha enginge pechu kan ti kha thlai le thing hring te khan boruak thiang lim khan pechu kani chu po chu eden huana chuan atam em awang chuan boruak thiang lim po chu an tla cham lo ani eden huana chuan ran sa te ran nung te le adamale evi te chu enge in ngai takin anoma innel takin anoma tu ma khan in hau ngai lo ani chung aya nuam jok chu a oma chu ni tin mei pathian nin anin kom thrin ani chuan pahni na tan mihring te suala an tlu ti kan zir ho le don ani pathian thil siam zinga khan fing ver vek teu mai kha a omani enge in rin le kan ril ruin lo ring leila chu rule ani rule ni khat chu rule kha ev bula khana kala rule khan ev kha huan lai taka a chia le a tha hrian na thing ra chu ev ne na khan ei turina va thlem ta ni a thlema chuna topa chun ev chuan pathian in a phal lo ani ti kha hre ve ranga ma se ev chuan a ei ta thawani ama chu ei lo chuan a pasal adama po chu pe veya chuan adama po chuan halo ei ve ta ev le adama chuan pathian poyan soita pathian ina phal lo khan ei ta ni chun nangni po innu le pa te thu in oi lo te innu le pa ten ti lo turan ti in ti ten emo engemo in thil ti ruk te in anting ein om thin le a showmin ti ema in hlau thonga chuan mi nan hriang ti te innu le pa ten an hriang ti te in hlau chen ni chu tiang chi chuan adamale evi te po chu pathian du lo zong an ti khan a showman tia pathian in a hriang ti khan hlau ni chutia pathian in a phal lo an ei ta ga chuan an mi talo war ta a saruakin an om ti kha an lo in hreta ni chuanin saruaka an om ti an in hriat chuan an zak em a
an taksa khu na tur khan theipui na in pon fen an siama chu an feng ta ni theipui na chu kan hrianga theipui na chu a thap ma an taksa te po chu an not pil pheng po ang ti kha a hriat reng ani chu mai chu ani lowa thilpui chu an nel pathian kha an thil ti sula wa khan an hlau ta pathian kha an bi ruk san ta ni eden huana thing kara chon an bi ru ta ni chuan pathumna tan pathian in angai sak zui ti kan zir le don ni in chung te du lo zong in tia in chung ten an hau cheu hian an mangai lo wang te enge an khongai lo wang te a in ngai thine mo ani na taka chuan in chung te khan an hau cheu khan an mangai lo wang cheu ni lawa in thil ti suala wang khan an thinarima ma se nang ni kha chu an mangai thau cheu ni chu tiang che chuan pathian po hian sual hi a ho ma thil sual ti tu chu pathian hian a hrem thina ni evi le adamate thil an ti sual nu chuan evi le adamate chu an omna muna chuan pathian chuan awa zong chuak ta pathian in a hmu nu chuan a chhuwa chal ta ni evi chuan chuan lam siamin rule kha amo pu ta ni adam apo chuan chuan lam siam thawa anupui evi kha amo pu le ta ni mase pathian chuan an chuan lam siam chu apom reng lo ani a chan chunga tinge kan ti chuan an du chuan ti lo theyan ni ka du lo pathianin hei chu e phal lo an du chuan an ti theyani nangni po in thian ten mei zia zuru tu te engeng mo inu le pa du lo zong te ti tu chewin an so mang khamia chuan lamin sima chu chuan min so malom chu chuan min thle malom in ti khan pathian khan apom reng lo ani a chan chunga tinge kan ti chuan in du chuan in ti lo theyani ka du lo ve pathianin a phal lo we in ti theyani chu tiang chi chuan adam le evi po khan chuan lam an siama pathian khan apom reng lo ani an chuan lam siam chu pathian chuan apom lo wang chun ti hian a hrem ta ni rule chu ran nung zong zonga an chedong turin pathian chuan an chia alo a evi chu hreom taka in fashing turin a hrem ta adam apo chu adam chunga rim taka na thok turin pathian chuan an chia hlo ta ni ase khatia pathian in a hrem ta ka wang khan pathian khan a hmangai lowe ti na ani chuang lawa a hmangai lowe a khongai lowe ti na ani chuang lo ni pathian chuan a khongai em thowa a khongai awang chuan adam le vi te chu an taksa khu na turin savun kor fual asiam saka chuanin a hak tir ta ni keini point thil kan ti sual theya kan thil ti sual kha kan hriat ni la in pathian ne na ngai dam kan di langa pathian chuan mi lo ngai dam the ani thuvon genesis bung ni chang ko tin lalpa pathian chuan adama chu akova ane na khoya nge iom atia chuan zona te hi kan in zo tanga rilruin kan au chang lo ni zona pakhat na nunna atana mihring mamo bul puite kha engtenge chana chu cho tui le boruak thiang himte zona panhina pathian in ei a phal lo kha engthing ra nge chana chu achia le atha hriat na thing ra ani zona pathumna pathian thil siam zinga fing vervek bermei kha enge chana chu rule zona palina evi le adamate khan engin nge ponfen an siam chana chu theipui na zona pangana pathian in evi le adama kha enge asiam sak chana chu savun kor fual kati zong kha zilai parukna kan zir theita chu nia pathian ni le kan in hule thau do nia